A nuam ta rawh. Yam le. Yami. Ai. Yami. Yami. Yami ti ru le. Yami ti ru le. Okay, okay. Lo hay ru le. Yami. Yami, yami, mama. Yami. John, I love you more than I stand day I or for you. Ka hre them ka pa in bookshelf thar min siam sak a book chhuar thar an zo a va paw ve mahse hei a leng chuang lo a a te ah tlem ka han dah leh hram a chuan tah hianin dah loh ho rem loh ho awm ve leh a vawiinah thil ka dawng leh a kan an polythene-ing ange aw buaithla tu hei helaiah hian a hma khan camera hi ka tung thin a lehkhabu chungah camera dahna tur pawh ka nei tawh lo va tikhan tha mai ang aw hei hi ka dawnga vawiinah min rawn thawn tu hian a hming ka sawi lan a duh lo va sawi lan ka chak teh reng nen a duh lo tlat a a phal lo chung chung sawi kha a dik bawk si lo va ka lawm lut tuk a ni ka lo hawng deuh thawt thawt a ka pack leh a surprise hmel deuh a awm ngai leh dawn anih hi eh hiau a va rem lo ve khawzia kawr. LP jeans a va mak e aw heti vibrate reng a saw thil saw ka va lawm ve ka inhmeh em a letling chuan ka ha tawh bik miah lo a ni a va hnawk ve ka phone hi a exposure hi a lock theih lo va a phet zuk zuk na chhan chu kha tikhan a in adjust ve a keimah awm dan a zir khan a tho in a in adjust a khami kha in adjust lo turin a siam theih bawk si lo va a pawi khawp mai khawzia and he jockey hi eng jockey nge niang aw eng tawn zau nge niang aw he tawn zau ah hian eng tawn zau tak awm ang maw chu ka cher lutuk a ka tawn zau zo lo thin a rawn dek to ve theih ang reng sia maw football training tur ka ang lutuk ha ka va nuam ve ka in fit sawt in ka hria ka ka sek deuh sawt in ka hria bidiu be different he he hei hi enge aniang Khawzia Gazunine stick pad sticker rawng hrang hrang awm a ka mamawh khawp mai hei chuan chu eh idea hrang hrang te kan lo nei ta notebook a ka ziah hian ka keu leh peih ngai si lo va hetia awm hi chuan tian eng lovah hian ka ziak anga idea punch line te kha chuan monitor ah emaw chuan ka bel tawp thei dawn ka va lawm thei a sirah pen ngai a inthiat bawk a ka duh deuh berin ka hria stationery hrim hrim hi stationery dawrah te hian ni leng leng te hian ka awm peih a thil hrang hrang pen te ka lawm lutuk ni a tlang sang tawh bawk si Khua thim tawh si, naupang an bengchheng si, a hming sawi a duh bawk si lo a, ka ngei lek lek dawn mawni chu aw ti ka ti deuh a. Hian ka pe cheu nga chhinga vengah khan a awm a, chhinga veng thlangah khan chu in lo phek zawn mai dawn nia, amah khan sawi kha a duh chiah bawk si lo. Shop at tam kha hman deuh a kan rawn sawi chiam a hnen khang ho tang khan milky bar ka dawng a, a ni lo. Socket thing ang chi kha nih hi mahse ka phone ka hmang bawk sia mi shoot nan hian rawh aw. phone hlui a awm a mahse ka va dum ve a heta ka vuah chuan ih a a baniti kha a ral ang tih ka hlau bawk sia a ban ban a bana ban banana pop socket a nia hei phone hnungah khan nope an tia hei tha khawp mai a shop at tam shop at tm message to John chhana ka nih ngei chu hei chu ka ruk a ni lo. Shop at TAM min lo shout out sak shout out sak avanga lawmthu sawi nan e ka hrethiam chiah tikhan pop pop socket hi tangkai takin i lo hmang dawn nia aw pop socket a nih chu tiang hi kan lawm lutuk ania ka lawm fe chuan i kal leh zel na turah duhsakna sang ber kan hlan a che ka lawm e TAM awmzia chu Tima and Mama tihna a ni a. Chuan i vlog leh hunah Ruthi leh Mami eh Ruthi leh Mami Zema bawk an hming rawn sawi rawh rawn ti. Ruthi leh Mami Zema bawk Zema bawk. Bye bye Mami variety store awm te in va dawr dawn nia thanks for everything an tia ka lawm hei a that na em em chu kei chu phone hi ka keng mai mai ngai lo a ti te hian ka tia ti te hian ka tia an ti te khan ka tia hei hi awm chuan ka ti dawn lo va ka lo ti nih pawn ti hian a vawn thei dawn a chuan a that ve leh em em chu kut zung tang tih pharh nan a tha a tha lutuk a hei tiang mi bye bye te kha a chiang bik ta tia mi bye bye ai chuan bye bye Ruthil mami an tima eh mama panga tih pawh kha chiang bik a tih chuan panga panga tih ai chuan panga kha ah ka va ho sawt ve aw ah Instagram ah han lo follow ula shop at dam tih nia thawmhnaw leh hemi ka mamawh em em rawn thawn tu chungah khan ka lawm lutuk a tunge nih sawi phal bawk si a buai thlak nizan hmasa khan in ka hria LH chhangban tih khan min rawn interview a min rawn kawm a ih a podcast ah khan ka tel ve a ka lawm lutuk a chungah min lo tel ve avangin tin podcasting hi Mizo zingah chuan a tih awm chhun a ni maithei a LH a kha thil tha tak tak a sawi a tin a video te hi belh chian a dawl a boruak a ngah lutuk lo va boruak ngah chi a ni lo va keini anga eng nge ti vak vak chi kha a ni ve lo a cool a chumi podcast chu in la en lo nih chuan min lo va en sak ula keimah zuah hian mi dang dang Jazz Hmar te Jazz Hmar bak hi chu ka rilru hian awm ngai vak lo example ah hi chuan kha kha ti dawn a kan lo ngaithlang kan lo en bawk anga tin in lo subscribe ngei ngei dawn nia a chhan chu Belhchian a dawl a ni. A video ho hi hlawkna tur a tam bik a LH chhangban tih kha ania. In lo comment bawk anga khami video leh a video dangah te pawh ka lo chhiar ve thin anga kei pawn vawi khat hma takah kan la inhmu lo a marawh chu ka thianpa em em ania ka mi ngaihsan leh ka zah chian ania. Eng emaw ni vak hi tum ve lo ania chu a ni tawp mai a. Chu chu ka ngaihsan a chhan ania. LH chhangban tih kha youtuber ah chuan nun Tluang ve ber a niang, pangngai ve deuh ber mah trying to be something tih vel kha nei ve lo va a ni tawp a mah chu. Kan lo en anga kan lo subscribe dawn nia link chu discrimination ah khan kan lo dah anga ni lo pawn LH chhangban ELEICH chhangban tih khan lo zawng ula ah lo awm mai ang. Podcast tih takah chuan rilruah thil pasarih pariat vel a rawn lang a, Q&A nei rawh tih kha an rawn awm nual a. A hnuai comments ah hian ih zawhna min zawh duang chi kha lo ziak thlau la, hemi video comment ah chauh hian zawhna ka tih khan keimah chungchang ringawt eng nge i chawhmeh duh zawng tih ang lampang ai chuan issues hrang hrang chungchanga ka ngaihdan te lo en ve tu pawn an lo hlawkpui theihna tur ang chi kha min zawh theih chuan ka lawm zawk anga in duh in duh duh chu min zawt thei a, tah chuan ka duh ka lo thlang anga chuan ka hman hun hunah a chhanna video ka rawn siam dawn nia i reading comments ang deuh khan. Eh mahse personal lutuk kha chu ni lo se. Mi hriat te kan lo hlawh ve ta. Khami karah khanin ka sacrifice ve teuh chu personal life ka mimal nun keimah a keimah tam tak nakinah chuan an rawn la kher chho zel dawn ta. Kan lo la lar chho zel dawn tih chuan ka va zak thei lo. Hmaih ka nem aw. Hei. Notebook ah hian ka ziak thin a, keu hi ngai thin a tuna nakinah chuan a ngai tawh dawn lo nih hi. Sticker ah kan dang a, hate comments tih te ka ziak ve vak vak a.